kumsanga sa kwasong ni bakwa Philippines sa may chia piang Teresita Basa chu kumsom pathum pakhat ani lain ale khazir zo vela chuan American Chicago City ya chuan ahan kaldeya Chicago a chuan Age of Hospital a thok tana he mai chia hi fel tak mai rin om taka thok thin anha lai ve ngai lo mi hau pui ve ngai lo ania February ni somni pakhat sanga sa kwasom sari pasaria chuan fire station a chuan anhan kola kol chang tu bula chuan an building omna thin chongsom panga na akangan tia in ngai tua dike chongsom panga chuan Teresita aum thin ani kangthal motor po chu alokal watvata alokal nuwa chuan antimit thuaya anti mi chuan chongsom panga na anwa han lu chia me chu thil hla om tak mei an muwa achunga chuan blanket chan ve kang anwaya chuan dead body an mu chu an hlau em ani blanket chu an han la san chia me chu Teresita chu saruakin alo oma athin lai taka chuan chemte in an lo vita chuan police ta chu an shil watvata chui chiang turin police ho ta chu an lo kala anuwa ruk le in mel mana an ngaya ma se a feldan emin mel mana chu anei an ring lo ani police ta chu an mang an ta ema an boy ema ma se thil engma an mu thei box si lo ma se an ina chuan dairy pakhat an muwa chuta chuan AS alo inzia ka ma se AS po chu an zong chuak ta thei lova an ina po chuan engma fin fiana an mu thei si lova police po te chuan be seina an nei to lova case chu an ti top angai ta me ni ma se thlanga nu fe a chuan investigating officer phone chu aring thuta kola chuan Dr. Chawa alo ni makinti ma na ma se Dr. Chawa nge ni Dr. Chawa chuan police chu meeting puya soma Chawa chuan anupui po alo shwaya Teresita bula thok thina ni meeting an start chuan Dr. Chawa chuan police te bula tharau thlasang ho te hi in ring ve thinem atia ma se police te chuan tiang engma kan ngai thadu lo ti in information chau kan du atia Dr. Chawa thil soi angai thak chuan angai tua phak lo thil alo soyani Dr. Chawa chuan thakhat vel latungin kan chunga thil mak deuh athlengani atia police te chuan anupui chu anzota enge thleng tin anupui chuan zankhat nurse room a ka han muwa room chu athim beka jana ka har thut chu kamata ka chuan Teresita chu ka muatia nu loka kar khat nu vela chuan an ina zankhat chu Dr. Chawa nupui chu muturin room a ahan chawa ma se anu loka chuan Dr. Chawa nupui chu ring takin a awaka chuan Dr. Chawa chuan en turin ahan chau chuan ma se anupui chu alo mu feldera ase anupui chu zoite in alo tong neu boxi tumingai thaturin abula ahan kal chuan a hlau ngoi ani anupui chuan Teresita kania kha ina khan mi pakhat alo kala chuan min that ani ti in police shil turin atiboka ma se apasal chuan tongwaye moti in akal san ta dei meya chu thil chu ngai sak vak loin ai ignoring amu hil leya nu loka kar khat nu vela chuan tia angche chain athleng le a tinge police chu engma ishil lo atia Dr. Chawa chuan hlau takin enge ka shilang evidence le proof engma ka nei lo asin atia Teresita chuan Elin Shower kha hospital a thok thin ve kha khamini khan TVCM turin alo kala ma se min thatin karang ka chak kho zong ala in abial nu a perfect atia somzia kha Elin Shower alo ni aming an shia ta ka chuan Elin chu zo chiang turin police station a an han shuaya abial nu po chu shuain ibial pa in rang ka chak vel thil engpo a pe chem an tia abial nu chuan o alo ti ve meya Elin chu ain pomta a khamini khan TVCM turin a han kala ma se rang ka chak vel a mu awang khan Teresita chu ngonga rekin a thatta a ke zangan ngai theinan athin lunga chemte in avita chuan inatika ngani ma se tun thleng an la chui chua thei lo tin nge Dr. Chaw te nu pa te khan tiang ho hi an shia thei a chan chu courtin tharau ti vel engma apom lo ni ole voin tan du tok photila tiang content in du le zelani chuan kan channel tel sen bio mi zo hi milo subscribe in bell icon milo me sak don nia chuan in lo comment ve ngei don nia video danga kanin hmule don nia